sử dụng thành một máy chặt các lúc tiết kiệm hơn ô lê hey voin ogas ni som ni le panga sang ni le som ni ni hian Zembok High School venga lungur bia ki vokin no ane ya vok no nei da hian mak deuh mai pakhat a ron hring chhuak a hei hi chu a thi to a mase melom dan hi kan tilang ve hrim hrim anga mit alai a hian mit lian deuh pakhat a nei a hei hian huang hian a lei a ron chhuah tut a he tilai chhip ah hian hei tuna ka khawih lai hi hei non sai non kan ti ang chi deuh kha hei ta hian a nei tel bawk a mak hle ni he thil hi hei pawh ka voi khat hmuh na ania a pi vawk a nih vangin kala chiang ngam mai mai a hei hi an non ti mai la an non le a ka in kara tak hian mit mu lian deuh pakhat chauh hi nei a hei tuna chuan a thi fel to a hei thi to a mak hle ni thil hi kala hmuh ngai lo thil ani e hei te rai hi hei an non ti do ni la amit chunga a om dei bok sia an non ang deuh sai non kan ti ang chi deuh nen hian a in ang viu a a kuk te pawh ko ve seta rami puiten makin lo ti ve ngei ka ringa kan ron la ni hi tuna hian a nei tu nu pinguri tak phei chu kan la hmu tir du lo ni kan la hmu tir phal lo kan la hmu tir ngam lo a hriat pawh kan hriat tir lo mai thei ni hei tian a hmai ron chhon chi ni a ka ang hi hei a ka ang ania a pian pui dang te chu hei an tha em em a dam tha pa ngai takin tuna hian paruk hi a nom meka ala nei le tura kan ngaia hei hi a pian pui a u nau te ho an nia tha tak an nia hei ngawi chu danglam na pakhat man nei lowa a ma bi khi a pathum na ron chuak ania a mak hle kan ti ni hei hi a hring tu a pui chu nia tuna hian ala vei mek ni in kan ria ala nei bel le ngei pawh kan bei sei bawk ani